Nula nula a Lalrinfeli a nia, ani hi kan Lunglei outlet a kan cashier hi a nia. Psalm 107 chang khat, Aw Lalpa hnenah lawmthu hrilh rawh u, ani chu a tha si a, a ngilneihna pawh kum huaiin a awm dawn si a. Thu kan tih te rawh a zah lalpa sawi rawh se. Tuna kan program hman tur zawng zawng te hi huang taka kan hman theihna turin heng zawng zawng hi Fapa Isua Krista hmingin kan dil e. Kan first booking Pu Lalhlipuia lo chhuak se langin chuanin kan General Manager Pu Joseph C Lalrinhita lo ding chhuak bawk se la chuanin an thil pek tur kha lo la chhuak se la. Chuanin vawiinah hianin ka pu motor lo booking a lo sawi ve hrim hrim duh a, ka pu hianin New Brezza Turbo ZXi second top kan tih kha booking a nei a, tunah hianin enge a lawmpui nan leh A lungpuina khan thil pek tlem te leh enge hun tlem te kha hman ka lo hmang lawk dawn a ni. Tunah inhlan an lo nei ang. Chuti lo ber Thusawi tawi thusawina nei turin kan General Manager Pu Joseph C. Lalrinhmeta kan sawm ang a. GIG Motors hmingin chibai kan buk cheu a, helai hian kum 2021 October ni 15 khan Lunglei outlet hi hawn a ni a. Chuanin vawinia hei kan motor phuhvawn tur hi tlem azawng han sawi rik rawk ka duh a, Brezza hi 2016 March ni riat khan launch a ni a. Chutih lai chuan Vitara Brezza tih a ni a, diesel engine chauh a launch a ni. Chuan 2022 ah facelift a rawn chhuak a, tiang chuanin tun July ni 24, 2026 khan a thar hi facelift tho hi launch leh a ni a. Brezza hian 2017 khan Aikoti Indian Car of the Year, India rama car siamtu tena an ngaihhlut em em Grammy Award, Music Award, An ngaihsan ber ber ang tluk a, an ngaih ropui i Aikoti Indian Car of the Year 2017 kha a lo dawng tawh a. 2022 atang khan Vitara kha paih a ni a, Brezza tiin market zui a ni ta a ni. Chuan kum tam tak heti hian Brezza hian hralh chhuah a nih atang khan top ten, top five a ni chho char char a, India rama car hralh kal ber a ni a. Chuan motor hi hralh chhuah a nih hian Then hran dan hrang hrang segments a kha a awm ta a ni. Chumi ah chuan tuna vawiin kan tlangzarh Brezza hi 3.8 meter to 4 meter, sub 4 meter SUV kan tih huanga hran chhuah kha a ni a. Heng ho vela tlangpui thuin a man to ber pawh nuai 12 atanga ex-showroom price ah nuai 13 vel ang chhunga khum tur a ni. Chutah chuan a elpui te chu Venue te, Sonet te, Nexon tih te kha a ni ta a. Chuanin. Hei chen eng emaw chena kha Brezza ka hlat tha ber a nih lai khan chuk tun kum sawm a tlinna chiah hian nuaih 14 i chuang Brezza hi hralh chhuah a ni tawn India ramah hian. Chutiang taka ngainatu leh duhtu India ram mipuiah hian tam tak kha an lo awm a. Chutiang chuanin vawinia hian Maruti hian ina i engvangin nge vawinia kan tlang zar tur hei hi kan demo hi turbo booster jet engine a ni a, a hma chuan K 15 C Smart Hybrid Naturally Aspirated Engine ho a kha i India rama a hran chhuah thin chu ni diesel a tih tawp tak hnuah chuan CNG engine hi chu awm tho a mahse CNG hi India rama i ka dik Mizoramah hian kan la lut ve chiah lo a chumi ni vang chuan tuna kan a hma kan hralh Brezza kha chu K 15 C Smart Hybrid NA ho a kha a ni a chuan tunah hian Turbo Booster Jet Engine a kha Tih a rawn introduce ve ta a ni. Chulaiah chuan Maruti Suzuki hian nikum chhunga FY 25 26 khami tangka kum chhunga Brezza hralh chhuahah khan sub four meter huangah khan Turbo hian market kha a lo capture hnem em em a ni tih kha a hmu chhuak a, a hmu chhuak tir a, khami a market share an inah khan nuaih hnih 70 leh 51% a kha Turbo bik ngawr ngawr lo hrat chhuah a kha ni ta ni, hemi sub four meter segments ah hian. Chutah chuanin kha khami ah khan sub four meter market ah khan 23% lai mai kha Turbo hian i India ram market kha a lo hauh phah a ni tih hriat avang khan thla tina chhut phei chuanin. Thlatin 10,000 10,183 a hlauh char char chung khan Brezza hi top five ah lan pui reng a ni. Tunlaiah chuan India ram hi SUV market a ni tawh a, SUV market a hi rawn nge ni ah hian rawn len leh ber tum hian Maruti hian ṭan a la chho nasa a, chumi gap rawn hnawh khat tur chuan, chumi car awl rawn hnawh khat tur chuan tuna turbo booster jet Brezza hi rawn tlang zarh chho a ni ta a ni. Chuan kan hriatthiam dan tur chuan hemi chung chiah hi ih nge ni mid size SUV kan ti a, chutah chuan Creta kan tih te, Grand Vitara, Victoris kan tih te, eng nge ni Seltos kan tih ho te, Hyryder te, khang ho awmna segments kha a awm leh a, khang mid size kha chu mid size SUV kan tih ho ah kha chu an ni kha 4.2 to 4.5 meter kuang an ni ve leh thung tan sei hlek ta, an ni ah khan turbo market hi nuai khat leh tlem a awm a ni. Chuan an ni ah chuan 9% vel chu awm kha turbo market a lo awm a, chutah chuan Maruti hian turbo kan la introduce lo a, chu chu tun Maruti Suzuki ina a tum dan chuan Tun kum 2027 chhung hian thleng hian SUV pasarih vel hi chu tih chhuah chhoh a tum a ni. Chutiang chuan hma a la chho a, chuan India ram dinhmun hrim hrim a hi kan motor company tan hian, car company ho tan hian market hi a la lian em em mai a, tunah phei chuan hei Market khami gap la tam lutuk, kar awl la tam lutuk a hnawh khat tur hian India ramah hian mi sangkhat zela motor kan nei dan an chhut danah chuan USA ah khuan mi sangkhatah 150 in mi mihring 150 zel ina car nei ang an ni a. Chuan kan rin loh deuhin Malaysia ah khian 678 vel mi sangkhatah an ni a. Chuan Japan ah 670 a nia, chuan Germany ah 630, China ah 250, India ah chuan mi sangkhatah 38 chaw nei lo a ni. Chu chu kan kan dinhmun a nih vang khan Mizoram bik a hi chu nakinah kan en lo nge nem kan mahni pawn an Google chhin tau la, a sang hi chu kan sang ang reng viau a, 70 vel mahni kan en chhin Google a kan browse chhin mai mai a 70 vel bawr sangkhat angah hian kan kai in ka hria. Chutiang chu a lo nih vang chuan hemi a Kar awl lian tak awm a hi i hemi hnawh khat tur hian i Maruti chuan ṭan a rawn la chho a ni tih laiah kha kan zep tel duh bawk a. Chuan keimahni GIG bik hrim hrim ah hian i Maruti hnuaia i showroom awm thei zawng zawng hemi motor hralh chhuahna channel hi showroom hi pali kan nei ta. Chumi chu Maruti hnuai mi zawng zawng chu GIG hian kan la fai vek a. Arena kan ti a, tun hmaa HB Motors hun lai Edenthara showroom awm thin a kha, Maruti Suzuki showroom kan tih thin a kha, tunah chuan 2017 khan Arena concept a thlak a ni a, chumi Arena concept ah chuanin S-Presso te, K-ten te, Celerio, Wagon-R, Brezza, Ertiga, Swift, Dzire, Eco tih te kha zawrh chhuah a ni. Chutah chuan model sawm hralh chhuah a ni a, chuan Nexa kan tih Thuampuia kan showroom a saw i 2015 a i India ramah introduce a ni a, saw sawmi atang chuan tunah hian model pasarih hralh chhuah mek a ni a, tah sawnin Maruti Suzuki ina i electric a neih chhun e-Vitara hralh chhuah a ni a, a bak zawngah chu Grand Vitara, Baleno kan tih te chuan Fronx kan tih te khang ho XL6 Invicto a kha i sawmi Nexa showroom atang sawn hralh chhuah a ni a, chuan a pathumna showroom pathumna kan neih leh chu Super Carry kan tih a kha a ni a, Super Carry zawrhna commercial showroom ah hian Eco Cargo kha kan hralh chhuak tel bawk ta a, chuan Maruti hianin chumi bakah chuan True Value kan tih a motor hlui a thar a thlengna khami a kha showroom a hlui zawrhna showroom ah kan la nei leh bawk ta a, World Bank Road ah chuan showroom a awm ta a, chuan hemi Lunglei outlet bikah hi chuan a zavaiin an access vek thei a ni kan staff te hian. Chuvang chuan heta tang hian engkim Maruti keimahni sawmi hnuaia showroom hran hran kan nei a kha heta tang hian an hralh chhuak thei vek a, an pe chhuak thei vek a ni tih lai kha kan zep tel duh a. Chuanin Maruti Suzuki hian tehna hrang hrang Kum khat chhung hian a dealer te ah hian a nei thin a, chutah chuanin infrastructure ah te, manpower certification ah te leh thil dang dang ah i tehna khirhkhan tak tak a nei thin a ni. Chutah chuan India ram pumah Nexa leh Arena channel a an tehna a sang ber Omega leh Titanium, Arena kha a sang ber kha Titanium a ni a, chuan Nexa kha Omega a ni a, chumi a chu India ram pumah pawh dealer eng nge ni hemi dealer showroom kan tih ang chi a sales outlet a hi 3500 chuang awmah khan dealer panga chiahin an achieve thei a, chung zingah chuan GIG Motors hi kan tel a ni. A chhan chu chumi ina a ken tel zawng zawng chu manpower certification a ni a. Maruti dealer kan nih kha chuan driving school kan neih tel a ngai, true value kan neih tel a ngai, infrastructure a kha a keng hnem em em mai a ni. Chuan hei tuna kan showroom an sak danah pawh hi CI elements kan tih ang chi ho zawng zawng a hi ti hian kum tin quarterly in audit min rawn nei ta a. Hemi ah hian a tling em tling lo em tih kha kha khan kan mark a paih leh thin ta. Chungah chuan light pakhat a lo eng thei lo nih pawn kha kha an audit lai a nih chuan khan kha kan mark tlak nihna te a ni ta a ni. Chutiang bawka inteh ulukna ah chuanin India ramah hemi Omega leh Titanium hlawh chhuak thei dealer tlem te panga zinga awm chhun North East ah phei chuan kan ni a ni tih kha kan sawi tel duh a. Sales outlet ringawt pawh hi 30 zanga chuang India ram pumah hian a awm a ni. Chutiang angah chuanin tun hnaiah hian hei vawipiah pawh kan ceo Pu John Lalpeka hi rawn tel a chak em em mai a, helai mahse langin chumi kan achievement ah chuan India rama dealer ah chuan a record tha kan nih avangin tunah hian next gen achiever an ti a, next gen achiever ah chuan tun 2026 next gen achiever ah khan thlan chhuah tlem te i 30 zingah a tel a, tunah hian Spain Madrid ah I a thang mek a, chutiang chu a ni a, helaiah hian vawinia i kan khuallian tura kan han sawm kan Supreme Court Responsible President te leh a thawhpui te vawinia hian kan rawn tel pui tha em em mai a, i a hran pa lawmna thu a kan sawi lutuk deuh deuh a, kal tlang nghal deuh mawlh mawlh a hun a nei lo zawk nan khan i chulaiah chuanin i kan lawm em em a, i keini pawn helaiah min rawn tel puina te leh I khawtlang rawngbâwl zelnaah te helai district chhunga i mamawhtute hnen tam taka i mamawh chhanna an lo ni tawh thin a. Kan khawtlang leh ram tana an tangkaina te, an thawhrinna te kan hria a, chutiang te chu nakinah te pawh chung kan hriatpuina te pawh chu i rawn inhlan te kan duh a, chung hun te chu kan hruaituina a rawn kaihhruaina a rawn telh tur a ngai la. Chutiang chuanin kan kalphung tlangpuia chu helai nia vawi nia kan sawi theih tlangpui chu ni sela chuanin Maruti bika hi a tawp ber atan a leitute kan motor leitute himna ah hian a in himna hi a ngai pawimawh em em mai a ni. Tun hnaiah phei chuanin nikua July 2024 hma lam zawng khan Maruti car siam zawng zawnga hi a standard warranty kan ti a, a motor tharin a warranty a ken tel a kha kilometre 4000 or kum hnih a thleng hmasa zawk zawk a kha warranty a ni thin a ni. Chuan research and development lampang ten an uluk chho a, Maruti a kan hotu lian tena safety is hygiene tia kha an thupui a nih miau avangin khami himna kha a chuangte a hmangtute himna a kha an ngaih pawimawh avangin tunah chuan Kan standard warranty pawh hi kum thum or kilometre nuaih khat a thleng hmasa zawk zawk kha a ni chho tawh a ni. Chutiang tak chuan a thil siam a product ah hian i a inring tawk tawh a Maruti hi. Chuan chung a safety is hygiene a ti a, a ngaih pawimawh em em chu i vawiin hian K-ten kan tih kan motor kawla a man tlawm ber i kan entry level car atang hian Airbag, six airbags a awm vek tawh a ni. Chuan hill hold assist kan tih a kha a awm a, chuan chumi piah lamah chuanin ESP, Electronic Stability Program, kan tih te, chuan eh eng nge ni parking sensor, rear parking sensors kan tih ang chi te, khang ho te kha a rawn dah tel tawh a, chuan EBD, Electronic Brake Force Distribution, tih te kha kha ih a chuang te a hmangtu te himna tur a kha a rawn ngai pawimawh chho em em a, chutah chuan investment a kha a rawn ti lian chho em em mai a ni tih kha kan hriat. A thain kan hria. Chuan vawiin ah hian motor thar a lo chhuah dawn reng reng hian ih New Car Assessment Programme an ti a. India rama ih New Car Assessment Programme kan neih a chu BNCAP Bharat National New Car Assessment Programme tia sawi a ni a. BNCAP car kan neih ho hi tunah hian Dzire, ih Victoris, e-Vitara, Grand Vitara leh Brezza te chung ho chuan five star safety ratings a nei a ni. Chuvang chuanin vawiin kan car kan khuhhawn tura pawh hi a himna lamah pawh Bharat New Car Assessment Programme paltlang ngat five star adult leh child occupancy a i enge ni tling ngat five star hmu pakhat kha a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a. Chuan hei ka rawn tlan phei lampang khan kan en lo a, kan khalh chin a, a muang thei ang ber te kan tlan chin a, six gear hian 1000 rpm tel deuh thuak hian i a crawling speed a kha ti vei teh ang ti hian kan I a gear a engine hawk lo hian a tlanpui thei. Chumi awmzia chu he motor hi traffic jam ah pawh i hman tlak tak tur leh mileage tha tur a duan kha a ni tih kha kan zep tel zep tel zawk ni se. Turbo engine a nih rual khan smart hybrid a rawn nei tel a ni. tih kha kan sawi lang tel ni sela. Chuan hemi bika chanchin kan hriat chian duh te awm chuan hemi kan function zawh lamah hian kan hriat duh ang chi te a inzawh belh thei a. Chuan kha tuna inthutna theuha price list a ni a, tuna kan dah kha brochures Satliah a ni chiah lo a, a price a kha kan dah tel nghal vek a, i 6AT tih a kha 6 speed automatic transmission tihna a ni a, a hnuaiah khan a man ex-showroom price leh on-road price a kha a awm ta a, chuan 6MT tho K15C 1.5 litre tih a kha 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 manual transmission i a engine lian zawk 1500cc kha manual transmission leh automatic transmission in a awm a, chuan hemi bik a hi 1 litre a hi chu I six speed manual transmission in i hralh chhuah a ni thung a ni. Hetah hi chuan automatic transmission a awm lo ve thung ta a, chu chu a ni tlangpui a, tuna ka rawn sawi thei a chu. Tiang khanin i vawinia hun hlimawm tak hei inzah inzana kan hmang thei a, a lawmawm khawp in ka hria a, kan sawmna te ngai pawimawh a min rawn tihhlawhtlin sak a, heti zah min rawn kal thei hi Lunglei tan chuan keini GIG chuan GIG history ah chuan kan la tam ber tum a ni. I 2020 nge 19 khanin kan ceo khanin inphal takin dinner kha helai Lunglei customer tan khanin sawmi convention hall ni tain a hria sawmi hmunah sawn mi 200 chuang vel tan khan order a chumi tum chuan kan inpuahchahna kha a hlawhchham titih that mai a ni a, vawinia heti zat min rawn telpui thei a, helaia kan hmabak kan hmachhawp hrang hrang te inhma sawi chhuahna hun te leh GIG leh Maruti Suzuki dinhmun te kan han sawi theihna hun te kan han nei a, kan lawm em em a ni tih kha ka thu tawp ta ni mai sela, Mizovai chungah lawm thu ka sawi a. Kan General Manager Pu Joseph C. Lalringheta chungah lawm thu kan sawi e. Sawina hun a duh apiang tan. Kan zawt lawk anga ka hruai hlum kual lo mai anga lo kal tlai deuh pawl pawh ni mai la. I tuna turbo jet Brezza kan thleng vel tur hi one litre i engine a ni ta a, chuan a hma khan 1.5 i natural aspirated engine kha a hmang ta a, chuan hemi engine pahnihin thlauhna taka kha nachin khan ka lo hre lo nge one litre hi nge chak zawk a 1.5 litre tia pangngai han chhut mai chuan 1.5 litre kha chak zawk a ngaih. tur chu ni ta a, mahse turbo a rawn ken tel tak si ah chuan a chak ta zawk e. Tin, a mileage a hi a engine a tet tak avangin a tlem ta zawk nge a ngai reng tih lai te a kha kan lo zawk bet lawk mai, min lo chhan chak lawk mai. Nia, 1.5 litre engine a kha chu naturally aspirated engine a ni a, khami khanin a bhp ah khan 102 ih a kha a power a kha ih a nei a. Tuna hemi 1 litre turbo ah hi chuanin ih smart hybrid kha a rawn hmang tel a ni. Smart hybrid kan tih ah chuanin hemi a co-driver seat hnuaiah hian battery te pakhat a awm ta. Chumi chu i khami lithium ion battery kan tih ho ah khan ta hetah engine ah battery pakhat a awm bawk ta. Chuan hemi battery hianin i a torque a assist anga chuan chu chuan mileage pawh kha a rawn pui dawn bawk ta. Plus smart hybrid a nih na piah lamah khan i hemi helaia a turbo booster jet thli hmanga i khami a motor nawr chak tu kha hei hi chu 113 horsepower ah khan ei ta daih ta a ni. Chu chu a chak a, chuan chu kan sawi deuh chuanin khawpui chhung han tlan velah pawh khan khami a a engine knocking awm lo tur khan hei mileage, ways to improve mileage an ti a, mileage tha a i khalh duh nih chuan i motor a kha i gear, gear te kan ti ta kei Mizo ah chuan khami a higher gears ah khan one, two, three, four khami han lak zung zung khan i mileage ei chu a tha a ni. Thil tam sawi vak ka tum lo a, Maruti hi ka nun an bet ve deuh tlat mai a. Motor ka lei reng reng chuan Maruti tih hi ka rilru awm lian ber a nia. Chuvang chuan oil consumption ah pawh hian hei ka ti ve ta nual a, a la tha ber chuan ka hria a, chu chu kan sawi duh a. Tin, JG Motors hi A inti ta tu piang ta ta ni hian ka hre deuh tlat mai a. Aizawl ah pawh servicing dawn a ka phone a, ka rawn lut dawn. I haw leh nghal ka bul milo tih sanghal rawk an ti mai a. Ka va thleng phei a, ka va ri rawk rawk a. An mi welcome dan hi a ropui ka ti thin a. Hetiang hi a ropui ka ti em a, vai sawi lo theiin ka hre lo va. A thawktu te hi an smart a, an polite em em mai a. Customer care a tha hian ka hria a, chutah chuan a hlui ka ti a. Chuvanga Maruti pawh hi servicing thlengin a that em em vang hian Maruti hi ka nun a bet ka tih ve thin ni a. Chuvang chuan ka hlut em em a ni tih kha Pu Chairman kan sawi ni e. Mikhual deuh ho khan in sawi ang chu ka tia. Hei Sanglih 20 atang khanin GIG family te zing khan an lut ve a. Aaa an fel ka tia ni staff te hi keipawh hei Lunglei train khan a eng lo va Aizawl ah kal ila check a ngai em an te silfai a ngai em an lo te ti lai an leng lut ila chutiang bawk chu a ni a. I staff te an pu te an fel a staff te an fel a. Dawr an nuam a, ih an hawihhawm bawk a ni. Chu chu ka rawn fak ni lo an nihna ih ka rawn sawi lang ve duh hrim hrim a ni. Hei Pu Mapuia te pawh hi General Manager a nia ti chung hianin kan thian kawm bawrh bawrh thei a, Pu John-a pawh saw vawikhat chu Nexa ah Ka lut phei a, ka la hre ngai si lo a, an manager Pu Rema bulah khan a lo awm a, a chhuah hnu khan, Kha kha i en danah khan nang ai lal ni maw le ka ti a, an bulah khan a rawn thu ve mai a, mahse ngin Pu Remana en danah kha chuanin a chung en deuh bawk si a, kan pu ber nih kha a ti a. Staff te bulah pawh khanin intih lalna a nei lo hei Pu Mapui te pawh hian nia i an fak awm i staff ho an cooperation a tha an inkungkaihna a tha inhnahna tlak an ni tih kha kan sawi duh a mahse engin hei lunglei hi Ka sawi zing ve tawh viau, in ngaihthah deuh hlek hian ka hria. I heti lai a motor an awm lo ringawt te hi han kal pek pawh hianin hmun dangah an showroom a motor a lo awm si chuan rilru hi na ve deuh thin a nia. Chuvang chuan lung hetlaiah te hianin motor hi chu pathum pali vel te chu rawn hung ve reng thin ula i Rilru hi a lo hlim ve veng veng thin a ni. Tin, Lunglei ah hianin i tih changtlum tlak tilai hi enkawl tlak ni te pawn ka hria a. Ngawt a ni. Han sawi duh pahnih khat kan ni a chu a hma atang chuan JHC ah hianin i Motor pahnih ka la tawh a, tuna mi nen hi pathumna a ni ve ta a, engtin emaw ni thleng kawl ve kha ngai ve zel sia. Chutiangah chuanin ka lawm em em na chi hi chi thum han sawi ka duh a chu a hnu leh ah hian an lak tlak riau mai a GIG ho hi. Tichuanin entir nan ih loan in ka la tlangpui a, chung kan loan chungchang te Chuti khati aw an rawn ti reng thei a, chumi piah lampangah pawh chuan harsatna buaina kan tawhpuiin heti laiah te Eden thar saw Aizawl lamah chuan ka luhna ni tlangpui a, chuan Eden thar lamah te pawh min lut a, chutiang chuanin min lo ngaihsak vat vat zel a, chutiang a nih avang chuanin ka lung a awi viau a ni, ka rinna chhan chu company lam atanga eng eng emaw min han zawh vel te pawh hianin An nina min rawn tih kher ngai lo hianin excellent excellent hi an lo ti ve ringawt zel a, hetiang te kha keini pawhin kan lo tih ve kha a tangkaiin ka ring a. Tichuan ih an ni ni lo hi company pakhat han tih tum kha ka nei a thawkhat lai khan nimahselangin kan fail thak a, chumi kan fail thak hnuah chuan hetah hianin kan han tih khanin awlsam tein chawlhkar khat Pawh tling lo khan min leh lan sak leh ta mai sia, engtin nge in tih bik ka ti a ni. Chutiang khawp chuanin an biak a tha a, an reliable a, an lak tlak hi a lawmawm ka ti a, chuvang chuanin an inchhir a inchhir awm lo va. Tin, workshop ah ti hianin ah eng nge ni servicing a hun e chuti khati an rawn ti a, khatiangah te khan kan han tlan lut a, ah kan book lawk kher loh te ang te pawhin leh khatianga min lo koh te ang te pawhin a awm apiangin Ka pawimawh ber emaw ni aw, kan inti theuh emaw tih tur khawp hianin min ngaihven sak a, tin tul lo hi an thlak lo niin ka hria a, chu chu a pawimawh khawpin ka hre bawk a, a dang dangah chuanin hei second hand te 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 eng eng emaw tia lo tih lo tih ve takah chuanin kan hmu ve nial nual a, in lak tlak mang e aw, in rin tlak mang e aw ka ti ve a. Chu chu kan rawn fak cheu a, chutiang a nih rual chuanin hemi lunglei bikah hianin han sawi duh kan nia chu hemi a helai kawng vel lai hi tlemin siam that deuh hlek leh sawmi chhung chauh pawh ni loin a khawi lai velah maw sawnin inthiarna tha deuh hlek hi chu awm thei se ram chuanin a tha awm mange kan ti ve bawk a nih chu ka lawm e. Kan ding chhuak ve ngawt mai teh ang. JG nena an inzawmna hi la rei lo va, tunhma chuan Tata nena inzawm thin kha kan ni a. Nexon kan kawl a, kum nga kum ruk vel Nexon kan kawl tawh hnuah helai hian Ezin chutiang khatiang chuan a thlang a thleng thei asin mawle a ti a. A chatlat rei a nge kawl ve tawh ting si a ni nih thum a chawlhkar khat dawn lai han kawl loh nih nih te hi a hrehawm duh viau a, chuvang chuanin chatlat rei lo sela chuan ka duh a tih dan kan zawng dawn a nih em niang kan inti a, tiang hian a tia. Ni khat chiah kan chat lak a nih chu a mak ka ti lutuk. Tlai khat motor an rawn i kan in atangin motor an rawn la a, kan exam pawl kha an rawn la a, chumi ni chuan an kal phei pui a, a tuk an lo let ang a. Hei kan lo thleng tawh e tia naktu a tuk leh ah khan chu ni khat chiah a awm nih chu a tuk leh ah khan hei kan lo bual fai veng a chawhnu lamah chuan a tih theih mai ang ti nghal ngawt mai a khatiang em em a company chak kha mak ka ti zawk a ni ka lo huphurh ang kha ni lo thil engkim mai rail station te leh a tul ang zawng zawng insurance te nen lam khan min lo tih fel sak vek mai a. An lawm hle mai a, chuanin vawiinah hian Miss Ezin company khat tal han sawi ve rawh a tia, enge emaw ka sawi ve ngawt a tia, chulai tea awlsam lutuka exchange min lo tih sak kha midangte pawhin kan hriattir zel hi thain ka hria a, hun a khaihlak rei lo khawp mai a, kan ti hlawhtling nghal thuai kha mak ka tia vawiinah hian han share ve hrim hrim ka duh a ni, lawm e. Kei hi Lalhrakima Gogo tih hian India pumpui hian Gogo tih hi min hre thin a, ka tawngkam erawh chu min lo ngaithla thiam dawn nia, hei tawng hi chi dang dang ka thiam vang hian mahni tawng pawh hi buai deuh tawh a, i Tata ah hian Sanghnih paruk atangin ka thawk tawh ta, chuan Leyland-a te, Force-a te tiin Manipur te ka enkawl thin a, Assam-a te, Meghalaya te, Mizoram te tunah hian chuan Lu leh hian ka thu ta a ni. I car lampang a ni lo a nia, commercial lampang. I customer an zawngin a nia ka sawi tur chu. Mizoram hian thil van, Maruti hian van nei deuh mai nei chu. Mi in khawl lei duh ta se, Tata Hitachi pawh emaw, Case emaw, eng pawh ni ta se, JCB an ti vek ta a ni. JCB kha van nei thei ta. Chutiang tho in car ah pawh hian hma lai hei taxi train taxi tih tawh chu Maruti 800 kha kan hriat dan a ni a. Chumi vang chuan hma lai atangin commercial vehicle mechanic thiam deuh deuh hi Tata an zir vek. Chumi ang tho chuan car lamah khawiah pawh hei roadside mechanic tih te hma lai atangin thiam ho hi Maruti an zir vek a ni chu a zawng zawng a ni. Chumi vang chuan i hei dealer hi service a nei emaw nei lo emaw khawiin hmunah pawh motor hi chhe ta ila a Maruti bik a ti ta ila khawih thiam em tih chuan tu pawh hei mechanic thiam deuh tawh hi chuan an khawih thiam vek a ni chu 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 Maruti vang nihna ka ti a chuan keini ang tho in hei khawiah pawh commercial vehicle khawih thiam chu tah ta a ni zel a. Ka nei a. Min hrilh a lo mai te doctor te pa chhunga ka nia. Hei John-a JG neitu. Shillong-a kan awm laiin Mizoram-ah chuan 800 taxi an hmang kan tia mak hle thei em a. Chuti khawp chuan Suzuki hian a bikin North-East-ah Mizoram tanin tha ber mai awm e tih kha kan sawi duh a. Hei tin servicing pawh tha. Nakinah zawh duh deuh ka nei a, entirna kan neih sa kha Brezza ni ta. Lo thlak dawn ta ila evaluation a kha engtin nge tih tih kha ka hre duh deuh a. Tin, tunah India ramah kan buaipui a, E 20 ethanol a ni mai a, chuan kan sawi luh duh chu YouTube ah te pawh mithiam kan thian te pawhin an sawi duh a, ah tlemin problem chu awm tur a ngai ta thil transition period a ni a, Mizoram sawrkar pawhin bamboo kan ngah em em a, project kha ka buaipui a. Crore 10,000 vel tur a ni ta. Mau atanga ethanol sawr chhuah kan tum ta. Chu chu thawhpui zi India rama biofuel company lian ber GPS nen kan ti a. Kan tum dan chuan direct foreign investment India ram atang grant ni lo kha kan zawng ta. Mahse a location ah lo vak em em mai a. Bairabi Railhead bul kan thlang ta, chutah pawh compensation neuh neuh nen tih kan ti hman ta lo a, tun sorkar pawhin a take up chho tur a ngai a, kha kha Mizoram economy i resource kan neih that em em thingtlang pain tlaiah mau a hrang thei ang tih kha ni ta. Tin khawvel India ramin a target a ni bawk a. Chutiang chuanin E 20 kan tih te nakinah a dang pawh awm zel ang a, E 50 pawh lo awm ang a. Awmzia chu kan oil hi kang hun a nei dawn a, a thlakna substitute mithiamin an zawn a ngai ta a ni. Chu taka chu India ram target pawh ni tih kha kan sawi i tel duh a, engah pawh ni se changkanna lunglei tan min rawn chhawp a. Tih ka lawm tak zet e tih kha ka sawi thei tak zet lawm e. I motor rang takin min thleng sak a, ka dawng nghal a, han ti ang chi te. Chuan kan True Value team hi kan nei a, showroom ah manager i kaihhruai na hnuaiah staff eng emaw zat evaluator nen an thu a. Chuan True Value app kan nei a, chumi hmang chuan an chhut thin ta a. Chutah chuanin i True Value hmanga motor i rawn exchange a kha a him bik em em na chu Tunlaiah Mizoram chu kan hriang a, i border, international border kan ni a, thil tha lo eng emaw hmingchhiat theihna phur te a lo tam em em a ni. Hei Pu Achhana te department a nia, excise lampang man theih chi ang chi ah te pawh khan i motor i hralh a, hming i thlak si lo a kha mimal hnena i va hralh khan a pawi theihna chu i hming an thlak nghal vak loh khan i hmingin a lo awm ta a ni. Kha thil a kha i hralhna pa khan in thil tha lo phun nan lo hmang ta se, A first a a register owner an en tura chu i hming a lo la nih si chuan khalai kha pawi ta a ni. Chuan keini ah chuan true value a in rawn exchange reng reng a kha i in hming khan kan hran thiam tawh. A next owner tur hming khan kan hran a ngai a. I motor a kha warranty khami servicing a kha lo zo tawh pawh ni se i kum khat warranty true value atanga a lei chhuak leh nih chuan Maruti product a nih chuan one year warranty kan pe leh ta a ni warranty nei tawh lo ah pawh khan. Chu chu nangmahni tan pawh a himna chu in hming kha in buaipui ngai lovin in motor kan lak khan an thlak sak nghal cheu a. Chutianga eng emaw palh hei eng nge ni system mistake te a lo awm a, in hming lo thlak lo awm kha chuan enga tinge ka hming hi in la thlak lo mi tia i khatia lo tawng palh kan awm pawn rawn teu hlarh rawn teu khum deuh hlarh a pawh kha a hawi miah lo a ni. Chuvang chuanin kan lo hriat tlan hrim hrim atana ka duh chu GIG He Motors chhungah hian kan staff average a hi kum 23, 24 vel ang a ni phang em aw, staff hi 324 kan awm a GIG Motors hnuaiah hian chutiang chu kan ni a, ih enge ni hrim hran hran kal khawm kan ni a, ih min fakna a lawmawm rualin ih enge ni sawisel ngai tam tak kan awm ang tih kan ring, chung zawng zawng rawn cover tur chuan theih tawpin keini pawn ke ṭan kan la a. Hei tunah hian Kolasib kan hawng thar a, showroom Champhai hi tun thla tawpah kan hawng leh a service leh showroom nen chuan Western Aizawl atan khuanin workshop puitling pakhat kan hawn belh leng a, khumi Tuivamit ah khuan MZU road ah khuan kan hawng leng a, chutiang chuan infrastructure ah hian bak an la chho mawp mawp a ni tih kha kan sawi tel duh a, engpawh ni sela helai atanga harsatna innei ang chi hrim hrim a kha chu keini chuan A rang thei ang bera solve kan duh dan ber a ni a, kan motor thar reng reng hi hahdam a, kilometre 25 vel bak hi a odometer ah hian a la clock lo a, lunglei in chilai rawn sawi pawh kan chhang nghal lo lawk a, helai hmun hma te kan ta kan hmun a nih loh vangin kan luah khawh te a ni a, kan duh ang anga han khawih bawrh bawrh a kha theih chiah lo deuh a khalai khan eng emaw ruahmanna tha zawk te chu kan rawn kal chhoh pui zel tur ah ngai ila, chuan hei kan naute pawh nimin lama ka lo fuih nasat ber a chu. Helam atang hian proposal nasa zawk rawn siam ula, a tul leh pawimawh a rawn thu ten rawn ti ula kan ti a. Lunglei Service Station hi kan ngai pawimawh khawp mai a, ih a hma khan kar tin hi kan service team a hi service advisor leh a technician pahnih a hi kan rawn inthlak thin a ni. Kha kha expenditure a sang ta deuh vek a, tunah hi chuan thla khat vel kan in awm tir ta khan kan SA team te kha eh khawngaihin Sasi a kha lo ban phar lawk mai la. Aw ani hi tuna kan service advisor tuna Lunglei a chang leh a ni. Ani hian technician pahnih a rawn thutpui a, kha kha helai hi a hran kan en hrang bik lo va, tiang khanin Aizawl atang hian SA service advisor an ti a, chumi chuan team ah khan an rawn in rotate char char reng a ni. A hma kha chuan kar khat chhunga khan an in rotate thin a, kar khat an awm a, Monday an lo phei a, Monday ah helama awm tur a rawn phei ve leh, khatiang khan kan inthlak eh kan inban let thin a, hau tak deuh hlek ah chuvang chuan tunah chuan thla khat vel te kan in awm tir ta ti khan kan in sawn kual leh thin ta a ni tih kha kan sawi duh a, chuan hei vawiin nge YMA te khualin eh kan han sawm cheu a, kan zeh tel leh hram duh chu eh kan nichin khan ka lo sawi tel lo a, Made in Mizo tih hi GIG chuan a thupui a ni. Vawiinniah hian i Ali-a te i eng nge ni eng nge te kan tih ang Singh-a te tih ang chi ho kha paih bo kan tum a. Tunah hian HB Motors atanga kan chhawm mechanic vai pakhat a lo mang a, chuan i painter-ah hian Manipuri tlem an la nei a, a bak hi chu technician-ah phei chuan SA leh technician-ah phei chuan Mizo hlang vek hi kan ni tawh ang. Chuvang chuan Puja chawlh tih te it tih velah khan kan buai ve tawh lo. Painter ni se Mizo chuan body shop lamah maw hei weldering welder ah te tiang khan Mizo a kal chhoh kha kan tum a. Chutiang chuanin helaiah pawh kan hruaituten a vawiin a kan chah duh chu branch leh eng emaw thil tih pui nikhuain kal nikhua te pawh automobile section ah hian eizawnna a tam a. Nakinah chuan ih smart takin in takin thlap hian motor hnuaiah hian kan thalai te hian la lut dawn a ni. Mechanic nih hi la zak lo ang. A chhan chu engkim hi system vek a ni tawh a, hei hi computer khawl thluak nei a ni a. Nichina ESP kan tih zawng zawng te kha ECU, Electronic Control Unit, in a a ko eng nge a command vek tawh a ni a. Aw kan ding nual a, a lawmawm a, kha tan tir deuh a ka lo sawi ang deuh khanin helai mi lo telpui tun tam hianin keini chuan hlawhtling kan ti a, khatiang bawk khanin tuna kan programme ah Thusawina hun kan hawng a, ding kan awm nual a, kha khan kan program hi min tih hlun sak leh zual a, lawmthu pawh in hnenah kan lo sawi a, infakna lampang kha a tam zawk mah a. YMA Sub Headquarter Lunglei President Awm Hmangsela Pu Kel Fakzuaia sawm ang. Kaihruaitu Pu. Roluahpuia maw Zawmte Outlet Head GIZ Motors Lunglei tin Pu Joseph C Vanlalrin Ngeta Pu Mapuia General Manager GIZ Motors. Helai hun ngai hlutu hetia han en pawh hianin intineitu chin deuh thiau niin ka hria a, helai GIZ Motors laina te kan ti mai ang a, le tin GIZ Motors chhungkua te vawiinah hian a hmasa in chibai kan buh duh cheu a ni. Kha thusawi kha kan GM thusawi te leh tin helaiah Kan customer kan ti dawn nge ni, helai lo kal khawm te thusawi te a ngaihawmin a ngaihnawmin a hlawk thlak hle in ka hria a. Chuan vawiinah hianin a neitu rilru ang pawhin kan ngaithla deuh te pawh hian ka hria a. Chu chuanin vawiina helai kan programme hianin inpumkhatna tha tak a siam a ni tih kha a lakin ka hria a. Tin, kan GM ina an sawi zawk Made in Mizo tih kha yma te chu kan thinlung a rawn dek deuh zar in ka ring a, tin a yma lo te pawh kan ni ang a, vawiinah hian chutiang ang example Mak danglam tha tak tak helai GAG Motors in anmahni sumdawnna phenah hma an lo la, rilru an lo pu an lo kalpui hi lawmawm ka ti em em a ni. Hei hun hlut awm tak mai, danglam tak maiah New Brezza khuhhawnna khuallian chanvo min pe hi a mimal ang pawhin ka lawm hle mai a, ka lawm tak meuh meuh a, GAG Motors chhungkaw chungah hian lawmthu. kan sawi hmasa a ni. Tin, hetiang ang dinhmuna rawn dinga sawm tur in koh tura ka awm theih chhan a hi yma Sub Headquarters a kan hruaitute leh tin, Sub Headquarters hnuaia kan member a te vang, kan branch te vang a ni tih hi vawiinah hian ka theihnghilh lo va. Keimah mimalah hian ka phu lo tih ka inhria a, amaherawh chu yma avanga helaia rawn ding hi ka nih tih ka hriat avangin vawiinah hian yma member thahnem tak te leh kan hruaitute chungah pawh hianin rem lo viau mahsela thil dik tak a nia lawmthu han sawi hi kan duh bawk a. Tichuan kan ngaihtuah vang vang a, kan GM nen kan inbia a, kar kal ta kha ni awm e. Chuan ka lo aw thuai a, engvangin nge min sawm chhan ni ang aw tih hi a hnuah ka ngaihtuah let a ni. Ka zak deuh hlek a, a chhan chu automobile company emaw hemi a automobile industry ah hian hriatna zau hi ka nei reng reng lo tih hi ka inhrechiang em em a. Marawh chu thiam ka inpe chawp ta a ni. Thiam ka inpek chawpnaah chuan yma President an sawm a nih chuan tlawm mai a ngai nih chu tih te hi i ka chhuan lam a ni ringawt mai a ni. Chuvang chuanin tlawm ngaiin helaiah hian khuallian hna kan thawk ang a, kan tih tur ang te kan ti niang chu ram leh hnam tan a nih chuan tih kha helaiah ka rawn dinchhan hi a ni. Tin, hei GAG Motors hi kei chu tunah hi chuan inchhungkua ka ni lova, tun hma khanin ka ni ve thin a, Alto leh tin Celerio te kha ka lo kawl ve a, hun rei tak tin khami lai HB tlak chhiat lai khan tila a sawi nuam lo a ni em lawm chu maw ka va in dap leh a, marawh chu Silchar-ah te hmun dangah te in dap a ngaih tak avang khanin ka mamawhna a sang si a, remchang dang a helaiah company tha tak mai tho chutiang te nen chuanin kan inthlunzawm thum mek a, sawi ang khan helaiah hian Ka mikhual lutuk chuang lo a ni ti lai te pawh kha kan sawi ni se a tha awm e. Tichuan GAG Motors a hi thlir dan ka lo nei ve a, pakhatah chuan nichinah khan kan GM khan a sawi a, thawktu kha 300 chuang maw? Aw 342 an awm a, tunlaiah ih employment chungchangah Kan han buai Isu a nasat tehlul nen Kohhran te hi an tha mang e aw tih hi ngaihtuah chang ka nei thin a. Chutiang bawk chuanin hemi GIZ Motors ringawt ina employment an generate kan thalaite tanah leh tin chhungkaw tam tak tanah innghahna inchawmna tur atana chutiang ang eizawnna an lo buatsaih hi an zahawm ka ti a vawiinah hian. Tin, a hlu bawk hian ka hria a, chu chu vawiina kan hriat thar te pawh niin ka hria a lawmthu kan sawi ve a ni. Tin, chumi dawt leh ah chuan hei GAG Motors hei hi thil helai an sumdawnna piah mai bakah hianin a sport a ni emaw eng emaw events dangah te pawh hianin ram leh hnam tan hianin an inphar chhuak Viau hian kan lo hre thin a, he bik takin kan thawhpuite nen pawh hian kan sawi thin a ni. Chumi laiah chuanin hemi GAG Motors contribution-a hi a ropui kan ti a, kan thalai tanah te sport lamah te a ni emaw, hema a entertainment lamah te a ni emaw, chutiangah chuanin GAG Motors ina an hnathawh te leh An tlawmngaihna ban an phal chhuahna te hi yma zawn atang pawh hian hmuhnawm kan ti a ni. Tin kha an rawn fak mawlh mawlh mai a, customer te khanin eng emaw chi thlum an lo pe chu ni em lawm chu maw? Umm customer tan service tha pek an duh tih a chiangin ka hria a. Tin chu mai bakah an pe mek bawk a ni tih kha a lang in ka hria a, chuvang chuanin He chhungkua hi an va hlu teh lul em tih hi vawiinah hian kan sawi ve leh hrim hrim duh a ni. Tin, hemi Maruti Suzuki a India rama motor tha leh tunlai ber ber mai chinah kan GM in a sawi a. Rela an phurh luh dan te helaia kei pawhin ka phak tawk tawkin hetia min an sawm takah chuan Google te kha ka lo en ve a ni. Chuvang chuanin GAG, GAG Maruti company ina India rama an rawngbawlna te, tin an motor an upgrade an upgrade dan te leh chutiang zawng zawng he GAG Motors ina Mizo te tana, Mizoram te tana an pawh luhna te leh enge an prompt lutuk maia he an hna an thawhna Zofa te tana an thil tih a hi an fak awmin ka hria a. Vawiinah hianin chung te pawh chu lawmthu sawi tham niin ka hria a. Tin, hei kan kawt kaiah New Brezza tunah hianin min chhawp chhuah sak a, kan khuh hawng dawn a. Chutah chuanin I sawi tak ang khanin ka theih ang angin kan lo indap ve ka tih kha. Chutah chuanin a safety feature te pawh hi a lo tha ang reng khawp mai a. Tin, a exterior and interior design ah te pawh hianin a mawiin a lo tha em em mai hi a lo ni a. Tin, kan Mizoram kawng hi Lunglei lam phei chu kum tluana Road issue nei reng kan ni a, chuvang chuan kan kawng nena inmil a ground clearance te pawh thleng mai te khan kan thiam ang angin ka lo en ve a ni. Chuvang chuan keimahni mil te leh tin a mileage te pawh a ni a, keimahni mil Mizo te tana i helaia duhthlan awm tak, ngaihzawn awm tak, chutiang chu chak taka helaia GIZ Motors ten min an chhawp chhuah sak, min an pawh luh sak a hi. Hetia kan teh danah chuanin E, an sumdawnna lawm kan ti mai thei. Amaherawhchu mipui hianin, customer te hianin thil tha te, thil tlo te hei hi kan phu ve a ni. Chutiang tur atana chuanin anniin theihtawp mipuite tana an thawk a. Hei hi mipui rawngbawlna pawimawh tak a ni tih hi A bulah hian a langin ka hria a, tin sawi tak ang khanin hei yma a kha kan ni a, kan ni deuh vek mai awm e, vawiinah te pawh hianin chuvang chuanin yma hi ih kan thuvawn kan hria a, yma chu tanpui ngai te tanpuitu ni kan ti a. Chutah chuanin kan capacity hi in ang lova tanpuina kan teh dan te hi helai hianin teh dan kan lo nei mai thei a, marawh chu kan inteh dan te pawh hi kan upgrade ve tho hi kan technology a lo danglam avang hian tin digital world a kan awm tawh avang te pawh a nia nga kan Khawtlang boruak hrim hrim ina a ken tawh vang hian a tehfung te pawh hi kan in herh rem ve te pawh hi a ngai thinin ka hria a. Entir nan, mite tanpuina hna thawh hi hnathawh kawr hak a chempui a hum kher lo chuan a theih lo maw tih hi kan awm ang tih hi ka hlau thin a. Chu chu a ni ber lo a ni. Vawiinah chuan chutiang ang hnathawh kawr ha chuang lo Chempui hum kher lo hian tanpuina yma thuvawna hi tanpui ngaite tanpui hi a thawh thei a ni tih hi GIZ Motors kaltlang hian vawiinah hian remchang taka han sawi kan duh a ni tawi tein. Chu chu i kan sum hmang te, kan thiamna te leh finna te leh kan experience te pawh nia nga kan eizawnna hmang te hian yma thuvawn tanpui ngaite tanpui hi Kan duh phawt chuan kan duh leh duh loh niin ka hria a, kan ti hlawhtling thei a ni tih hi a chiangin ka hria a. Chutah chuanin GAG Motors te hian yma thuvawn hi an theih tawpin an inhre kher lo mai thei, an theih tawpin an thil tih, an performance te kan han hmuh leh kan han hriat mai atang pawh hian An lo ti hlawhtlingin an ti hlawhtling mek a ni, tih hlawhtlin an la tum zel a ni tih te pawh kha a hmuh theihin a lang theihin ka hria a. Chuvang chuanin a lawmawm ka ti tak zet zet a ni. Tin a tawp berah chuan New Brezza hi a mamawhtute lungawina thlentu ni sela, tin GIC Motors hi midangte tana malsawmna thlentu niin lo thang lian zel rawh se tih hi Duhsakna kan la vai aiawhin kan hlan ang e, a lawm e. Khaw leh hawi in lo ding chhuak se la. Pu Zothanzuala Vice President kha lo ding chhuak se la. GIG Motors lam atanga kan CEO in ka rawn kal thei si lo a, chumi nge ni Ka rawn kal ka aiawhin hei hi lo hlan la ti a, a chhungah hian cheng a awm a. I a zat hi chu nakin ah thu an ti la announce mai ta ila tha nge. Tah chuan in lawmthu sawi na nei turin Pu PC Lalrinliana i lo sawm a. Awle, a hmasa berin he programme kan duat te a taka thleng thei leh kan inbuatsaihna te hmang thei tura hun tha te leh damna tha te i min petu Pathian chungah lawmthu kan sawi hmasa ni se. Tin, he hun pawimawh tak hi Aizawlah chauh hmang thei tur emaw kan intih lai lunglei mipui tan hei kan motor thar te khuhhawnna i min neihtirtu kan CEO Pu John-a chungah lawmthu i lunglei staff hmingin kan sawi ni leh bawk se. Chuan kan Chief Guest Pu Ke Lalfakzuala Sub-Headquarter President leh a thawhpuite min rawn telpuitute chungah te pawh lawmthu kan sawi a. Tin, a mi mal malin an hming kan lam vek seng lo anga khang ho duhsak leh in hna tul pawimawh tak te, office thil te leh inchhungkhur buaina hrang hrang te kalsana he hun kan sawmna min ngaih pawimawh sak avangin in hnenah a mal te tein lawmthu sawi thei lo mai la. Helai tangin ka rawn sawi tawp a ni. Kha kha min lo lawmthu sawina min lo ngaihsak bawk ula, nangni kan customer te leh helai min duhsak a i min rawn telpuitu te hi i nangmahni vanga he hun hmang thei leh organize thei kan ni tih kan hria a, inchungah kan lawm em em a. I district danga an neih theih loh GIG ina helai hmuna kan tih ringawt te pawh hi keini Lunglei staff te pawh hi ka inchhuang a ni tih kha nangmahni vangin ka sawi tel ni bawk se. Chuan vawiinah hian hei kan sound system tha tak mai te hei hi Eastern Electrical a neitupa Pu Roluahpuia Fan ai hei hian a man loin min hman tir a, a chungah kan lawm em em a, tin bank lam atangin a department ang deuhin sawi ta ila, bank lam atang ten hei SBI te, Canara te, PNB, Punjab National Bank te, HDFC te khang hu te pawn min rawn telpui a, tin financer te pawh hei private financer kan han tih MMF, Mahindra Finance te pawn min rawn telpui a. Inchungah kan lawm tak zet zet a ni tih kha min hriatpui ula. Tin, keini GIG staff te chuan engmah han sawi tur leh tawngkam pawh kan thiam lo a, entir nan fiamthui kan ti thin a, side dancer ang mai kan ni a, hei an tih tih a awm mai mai ang tur ang kha kan ni mai a, customer te pawna inthu anga awm ang mai mai tur kha kan ni a. Nimahsela, kan hnathawh te leh kan motor ang reng reng te pawh hi nangmahni a hrechiangtu in ni a. I kan motor te chu inhrianga mi rethei leh tlem a mi hnuaihnung deuh pawna an ban phak tura siam zel a ni a, kha vang khan a hrechiangtu te in ni tih kha kan hria a, chuan khatiang khan min duhsak chhunzawm zel tur leh keimahni familia rawn inrin lut leh zel tur te khan kan sawm bawk cheu a ni. Chuan a tawpna atan chuan aw chumi hma chuan hei Heti lai rawn awm zawng zawng, rawn kal zawng zawng te chuan in hriang a, hei chhunah ten thingpui te, coffee te, cheng sawm man te ania, tlem ah phei chuan cheng sawm ni ni hei hetah hian a free vekin chhunah rawn kal thin ula, free vekin engtik lai pawn a awm a, thingpui in tur hrim hrim pawn rawn kal thin ula tih kha kan sawm tel leh bawk chu a ni e. Chuan a tawpna atan chuan ih in zavai chungah GIG family min lo dawrtu te leh min la dawr zel tu tur te, Chungah khan lawmthu kan sawi a, nangmahni vanga he hun hmang thei kan ni tih kha kan sawi nawn leh a, chuan ih kan tlin lohna te leh engkim advice kan ngaihna ah te pawh khan min finchhuah leh zel tur leh ih min duhsak leh zel tur khan kan sawm bawk cheu ni. Chuan Pathian ropui ber sela God is great ka lawm e. Khualian kha lo chhuak se lang in chuanin kan thawhpui te kan Sir Joseph te kan Miss Lucy leh kan Miss Esi te kha lo chhuak se lang in kan khualian hi ding a ding lamah hianin lo lo awm se la. Aw maw lawk aw tunah khan YMA sub headquarters Lunglei kha JJ Motors te khan cheng singla lai min pe ni Kuti peng te min dawrpui kan ring awle kan lawm e. Aw tunah hian he New Brezza hi a leitu leh a neitu te hlimna leh lawmna thlentu ni sela chhungkaw tan. leh anmahni helai dealer dealers te tanah pawh malsawmna thlentu lo ni zel turin tunah hian khuhhawnna kan nei e. Aw, tihianin kan ti tlang tawh mek a, cake zaina hi kan nei a, chuanin he cake hi kan za vaiin kan chang dawn a, mahsela program a rei loh nan khanin tunah hianin a zaina leh helaia an inentirna mi pahnih pathum vel kha kan Nei ang a, chuanin hemi zawhah hianin refreshment kha kan chhunzawm nghal ang a, refreshment pawh kha lo inpuahchah tan nghal mai se langin. Tunah khanin Miss Lucy khanin kan Chief Guest kha an bar sel a, kut kut kan lo beng dawn nia. Chuanin URD te kan OB te pahnih kha lo chhuak phei sel a, aw an pahnih khanin lo inbar tawn mai rawh se. Chuanin Pu Hlimpuia kha lo kal hma se la, Pu Rinte kha lo kal bawk se la. Pu Hlimpuii hi kan first booking helai Lunglei outlet atanga Brezza kan booking nei hmasa ber a ni a, Pu Rinte nen khan aw. Aw, Pu Dawng kha lo phei sela, Pu Dawnga bik hi keimah nen khan. Awle, hei inpuahchahna kan nei mek a, hei tunah kan refreshment tur te pawh kha an bua an buaipui mek a, nichina sawi ang khanin nakinah felfai zawk a kan chhuah theih nan kha. A nuam dawn lutuk a maw kha i ta kha tiraw. I ta khi nem kha mapui Brezza. PC i tha maw? Enge i kal ve na chhan hetiang hi? Aw a Jimny Jimny a kan la. Eh ani chu. Tunah hian maw? An lo zir zir.